clear tu te chi bai le vek ule kan chana lin lo clear thina wangin kan lo me don tumpo Dr. PCB aksiama thuziak bok US election bawruak kal zel clear na hi kan ngai thau le don nia America sipai ro rel na hnuai in thlan that an rot na thua tangin bularon tana Trump team te malak na an hlotlin na aron tar lang bok ingai thau le phot teng omyang December ni khat khan America rama We the People Convention WTPC poll chuan an President Donald Trump chu sipai ro rel na te naw limited martial law puanga sipai thu nei na hnuai in thlan that buat sai le turangen na an siam tatlat mai an press release Washington Times chanchin bu phek puma advertisement anti chua chuan legislator te court tele congress ten constitution an zom that du lo chuan martial law hi puang sela tum in thlanna bol lo berle US history vote ti chingpen na saber hi America me puin kan pom lova athar sipai te en kol na hnuaya free and fair election ti niro se ti in president an phut thu he TEA party president Tom Zawistowski minga chua ani tum US in thandan bor chuar le chiri lutuk engma ti fel thei lova omren hi mi puiten anning to tak zeta Zawistowski a chuan keini mi puite hian rorel tu le how tu judge te lawyer te court te governor te secretary of state te congress te election official le local politician corrupt rual ho te media corrupt lutuk te tharum tho turami vau be ching leftist ho te kuta hian constitution in right min pek anga du zong thlan theina kan nei hi kan pedon reng lo ti hi president le legislature te court le congress te hian lo hria se kan du kan president atan kan mi du zong thlan hi kan dikna pum hlumani top mai dikna right kan nei hi miruk sakturin kan ram puma democrat socialist party corrupt hoven dan lo ang taka in thanan lo ti khobo vek mai hi kan tuar thei talove an tiani democrat ho chet dan bol lo zia le poisak nei lova an malak na awang hian WTPC te chuan Abraham Lincoln an civil war laya an ram ke chetur ve nana thuni na chungchuang extraordinary executive power amang ang khan President Trump po hian akuta thuni na chungchuang a kol hi manga martial law puang ve mai turin an norani chutiang chu puang ta se an constitution chu hunrei lo te chung lo hai ri in election boy pui tura civil mi reng in rolova sipai te en kol na hnuaya mi puin an du tak thlan that le an demand ani an soidanin an ram politician te an court te le an official te reng in mi puirin an kai to hlon lo wangin sipai te chau chu he na poimo thok tura in nga na tlak om chun an ni te hial mai chu in thlanna computer manglovin paper bolot chau man tura nianga vote po party ve agent te endik na hnuaya kut nge ya chiar tura niang vote nei thei tura in register te chawin an vote tura ni voter ten an address chuan na le an photo ID ne na thlak ni se chutianga Mizoram anga in thlanna thiang hlim hnuaya chuan Biden a tling hlawani chuan kapom ngal miang America mi puiten trama aya an thlang zok ani phot chuan vote lem manga ti tlin ani ro chuan America mi puitele chungpat hianin a vote thlayang ti karing bok martial law puang tura nor na hi trama le White House lam chuan chuwe khae an lati lova sipai thachak na mangaram lak hi trama party hian an mamo ran lo Supreme Court in state boy paruka te khan vote editor ti in order chua mai se vote lem le tak chung fina chia thale ringut lovin vote lem te kha man chuak se trama chu ne takatling vik mai turani zo ex-army officer senior lieutenant general Michael Flynn chuan martial law puan hi tun din mun ching fel tura thil tul ni in interview na soi ma se democrat hoero chuan a buana ma kher anti ang main an hup hur law kinan soi sel ngal der mai free and fair election a chuan drama hi engti zong ma in an ne don lo ti an riat chian e ma wangin aru karala in bum dan kongtin reng lo ro man lokin ru ra thamin vote an ti ching pena ballot paper lem amak ta doi telan lo siam sa te po kha China khol chuak ne report highland ani le toni chu an la in hlim mol pho zel ani martial law puan hi tramatan thil ti chak om lo takaniang ma se ni dangala thleng ngai lo
kumin sang ni le som ni chunga USA tual chunga boina rap thak tak tak Black Lives Matter movement te marsi so puina dong antifa te atanga invo na le inri grab na te sarkar intele mi mal dor tam tak roka an hal dan te foreign tran puina abikin US melma communist China sumle pai manga Biden ati tinana khol maktak dominion an leite US history a vote ti chingpen na rap thak ber alo thlengta te hi kan muta a chuti line president atling turbik ala chian ma a president ni tur ang zia zanga leftist democrat ten cheibola cabinet minister te lo ruata US president than dik takin raware lai me ka lal khan in siama ro khan an lo rel vel hi America sarkar ding lai laka helna sedition act dan manga hem thei zela kumtam tak tan theina khopa dan bo chiat na ni lovem ni tuna hian democrat socialist te chuan thu nei na an chan phot chuan US constitution ti danglam vek antuma sakho zalen na tenek chepin freedom of speech te lak bo antuma chanchin bule TV site media zong hi mi hausa big tech anti mai Google, Twitter, Facebook tiang vel te control vekania andu dan dana mi pui control tuma an be na vek ni in andu lo zong chu an censor mak maya president meu pon za chuang lo athu chua andu lo zong chu an censor maya ni an tumber an goal chu American democracy hiti chiat veka andu dana socialist communist rorel na nu lu ani tuna ngei po hian mi puiten an mi du zong zalen taka an thlan chua tur ti kholovin he president in thlan na hi in bum na ruk na khol bum mang theile a thok tu te tham na le ti thaina mangin engkim control an tuma ep tu party an ni laya hetiang an ti the ni ngat chuan sarkar na hi chang phei se chuan tuna America ramro pui hi omna tlak lovin khovel ram rang atangin mi suak sual pui te le muslim ho an pem lut humanga khovelin America ramro pui atiang hi aboral vek donani ti hi America ram mangai tu Republican chok nilo Democrat zinga mi pa ngai tam tak chuan an muthiam tran to ani chu wangin hetiang su sual na rak thak lutuk hi controla chingfel tur chuan president kuta om sipai thachak na man theina power man mai chu ti om lo poni lem lo American history kan chui chuan chan le wang ranga wanga ramin in do na awang te khwarel chiat rup na thil thleng te awang te in martial law hi voi duai lo puan lo ni to a comment sang ni le som nia America ram chung boi muk mai po hi mi then khat chuan second revolution anti hialani thil thlen dana piang hi a hlei hluak berchi zelin a thleng chowani democracy hi mi puite ro rel na sarkar thaber ti ani a mase mi puite dikna chu na men lova pal zut ni in thlan dan le vot chiar dan mumal lo wangin he in thana hian mi puiten rin na an khat thei talo mi puiten an ai o tura thlang tura fair election a om lo chuan American democracy in ngana bul chu sakina omta ti na ni ang chung ko tam peren silai thachi an nei vek to boxia boina za khuwa a thlena civil war rap thak a chu ma hian president tan chuan ati chak lo thil po ati angai don nia rin theyani lain WTPCI o te chuan ramle nam veng him turin president Trump hian ma la ngei se an phut lata chu wangin Mr President kan nam in pum khatna union vong him turin khwa atlai ma hian iche chuak ngei turani an ti ni WTPC deban zinga hian Lincoln an alo ti to ang khan party pakhatlin na tur ringota site lam nei lutuka media ten political propaganda an vor thin hi tire bokang che ti tetela mi puiten rin na an nga theina turin kan in thlandan hi siam that watanga yani chuti ni lo chuan tharum thona le in ti chiat na in rampum hi afan chuak vek mayang sipai ro rel na te naw kau chua mai hi civil war ai chuan a thlan omzo kani ti in an president chuan ngen chin chang dang drama legal team ukil rual te che that dan le mason na soikai zel bokila US in thlan boy zia vote ti chingpen na sat zia vote chiar dan fair lo ber vote lem manga Biden na lam tran lak na sat zia te chu abua chua tham kan soita a an thil ti ru an hu chua bel zela
court ma fin fia na te ne na an tar lan chu zan khua en tur le YouTube an upload sa hi ni lenga ena ngai thak tur a om reng bok mizo zinga po BAMA le English thiam takin an thunar dik takatanga lo ngai vena ngai thatu mi thiam sang rual fe mi chin chang khria le bum theilo sakho nei lo leftist liberal democrat ho politic le propaganda fake news tenan vor dar velin ati boy mai lo tur mizo mi pui educated mizo populace hi asing tel fe kan omta ka wangin mi ti lo zonga thulo vor chu hi ka hlo zong takani ko than mi pui ten thanem nga ya pathian mi ruat tuna drama ta na an tong trai mur la ya mi ril ru tina tura ado zong ma lo la anom reng mai po hi mizo society a tho rongan bol du ni boxi chuan lo in ngai to let ve det se ti hi ka lo tong trai pui na ni tuna chuan kan thu pui state tina drama legal team te malak na le mason na hi atlang pui chau tar langila Pennsylvania lam Karmasa a state legislature lama drama legal team Rudy Giuliani ate Jenny Elise te Lin Wu ate kai hruayen public hearing na ya an thu soite witness enge mozatin in thanan ti chingpen dan an mit nge an mule hriatan puan chua te chu khovel mi puinan mufika an state MLA rual teril ruwa khoi em maya an district court in lo nol ringot ma se an official corrupt tak an secretary of state Kathy Bukvari hovin Biden a chak jok tia certification an lo pek ngot ang chi te om ma se akal thui man lo atang ve chai mai le an MLA minister rual ho ngai dana pel thui dewa elected body lawmaker ho chuan an thu nei na mangin chu certify na chu an rek sak mi amai hetiang in thandan duk dak lo hi kan pom lo Biden a kan certify don lo an ti mi mai ani Pennsylvania State Legislature Parliament hi upper house po lower house po Republican lam hian an control vek ania an secretary of state po hi an ban zu yangem ti hi zona om theyani chuwangin December ni som palia Washington DC state tinin an state atanga electoral college IO an tir huna hian Pennsylvania State Legislature hian vote som ni an nei chu anram constitution in thu nei na apek ang takin drama lam tang vekan tir don ni na langta Pennsylvania court hian drama case an nol ta ka wangin Supreme Court a putlu na chance a in hon pha ta thung keima mi mala ka lo nga lel ber mai jok chu Supreme Court thu pekin vote lem le tak khathliar sang se Biden an vote dik engza nge mu te reng ti te mi thi to sang engza lek nge Biden an vote tir Dominion call in vote alo cho choroi dan vel thudik mu chu hun hini ber mai Arizona lam Pennsylvania state a thil thleng ang chi a thleng ve drama legal team in thlan bol lo dan massive fraud na satzia ukil ten thiam taka an soi nem ngetin witness ten huai sen takin thudik anon puan chua meng chuan America mi puiteril ruwa Democrat hovin in thlan na anti khobo na sat dan phau chu ani chuti chunga an state court in thiam lo chantira an governor le secretary of state ten vote lema Biden a chakna certification an pe thau chu Pennsylvania State Legislature te tiang buk khan full stop an pe vele mia mai bok House pania Republican an lo chak ve bok sia he state electoral college vote anin chu ber som pakhat hi tramalama kal turin dan pui zomin an kal don ta ni anoi tela vote ti chingpen an man chua dan chu report tu dang ten YouTube lama chiang zet an report kan ngai thak thin hi Georgia state a po zan ni kalta khan public hearing a drama legal team te an che thale pek Biden an ti tlin na an Dominion call te chu man chua hlavin a server chu election official corrupt tak ten an lo labau dai an state judge ten lo ti chingpen lo tura order chua te ngai pha hialani he state a Republican mi le sa an governor le an secretary of state Democrat hovin sum tam taka an lo tham lung oi veka wangin vote endik phallovin alem nen vote an chia thattir le ringot thina thuboya kalmek line Biden a chakti certification lo pe man mo ma se a thleng thui thei bik chuang lo an state legislature thu nei tu majority chu Republican anisia
Pennsylvania le Arizona te ang bokin he state electoral college vote som panga te hi Truman hui le mele ataka chuan Truman landslide victory a alak na vik an lo ni reng ani Michigan le Wisconsin heng state pahni in than buai na te phei chu achiang le zual antia Truman legal team in ma an la zela an state rural tu te chu Republican MLA minister vikan ni boxia an state court ten lo nolin an official ten Biden atan certification lo peringot ma se an ramdan puin thu nei na pek angin thu nei tu lu ber chu state legislature ani miawa chu wangin Michigan state atanga EC vote som parukle Wisconsin state atanga EC vote som te hi drama beka an vakhung le mel CM Nevada lam hei hi chu democrat lal na state ani tlat mai chu wangin an state EC vote ruk hi Biden e ip chung rila an khung thawang wang thei ome masi an ip mong apop tlat anin thanna khan vote nei theilo illegal vote sing tam takan om state pona cheng to ron vote tu mi sing fele absentee ballot anoi tela om sia chu Trama legal team ten witness rin om tak tak tenena Supreme Court an thlen huna Supreme Court in rina lova alo pom sak zen te ni silo chuan fia na ni alo thlen huna pai thak an ni lovang ti a soi theile chuang lo ama mi te chenin an do ron Donald Trump hian I suadin mun alu chia mai ni hi mainstream news CNN BBC New York Times le adang ten an soi che char char hi chu hetiang ti tura roi an nia ala hriat thiam thaya ama ngein du saka a appoint William Barr Attorney General a man chu vope ani nge arukin mel malamin an lo thamlung oi nge ni a chuk tur chuk ngam lovin a ek che thut ringut maya a chang le vote ti ching pen na lian thama om lo atia a chang le en dik na pu kan la zo hlei ne mati an ti le a khovelin a lo ngai san FBI te CIA te DOJ te chu an director te Obama corruption thil khan alo phuar khom fika wangin an ti tur ti lovin an ek che thut vereng ringut mayani Supreme Court Chief Justice John Roberts sala chu tun naya voini ngot trama phat santa a ani tel lo hian mi pangale pali an la ni hlo mai pu a Dr. Steve Tarley a phei chuan Robert chung chang soin khovela min ne berani ati hial kha Donald Trump hian heti khop hian hek tu soi che tu chir the tu le voisom ni le panga chuang zet anun na lak tuma be tu te omma se lalpa mi te Christian trong trai mi makta doi tam takin an trong trai pui ringa wangin pathian in hum renga tharau thiang limin White House a uap tlata van tir ko powerful tak takin an veng reng boka ama mga thil dik lo hai chu atur alo tam e ma wangin ama point atur veri te anga veri te angai pha a boy na hi afel har dewani hi maselal pa chu athutiam konga amuang lova a hun taka chedon tuna thil khen to china po hian mel ma ho te thil sual ti ruk hailan ani zel wangin in nga na tur biruk na tur an nei lo tiel tiela Biden atan White House chu a hlatel tel zo kani chu wangin lalpa ro rel na ni ro pui lo thleng tur hi rin na nein I lo thlir rengang u he sual le tha in do na hian lalpan ne na chang to reng ania tuna kan ngai khak ta kha Dr. PC biak siama thuzia US election boruak kalmek thilom dan thlir na nia thlir tu tenin lo beng war pui kan be se hle mai comment lama kan ti ho le don nia kan channel in lo thlir thina kan loma lo thlir zel tur po in le midang la subscribe lo te po kha subscribe tura lo som zel turin kan nge na chiu in chunga kan lo me